Mondays ana pianga chu kan han tum kha nia ma se hei mi in du ai an lo hluta alom hle mai a rem chan anga pianga rom ti chu kan tum ta so kani pasal tha rang vonga bung ni na ziak tu manu na chin sa mong pui kho ko chu lungdo an han thlen chuan rangu ra chuan hladoan cham wang wanga silain ka puak dur maya chu vele thian te po chuan an han ka puak ve dur boka an ko bula sa lama chuan amilu hon chu an khai felta a ranguran in an lu chu an nu dar pui chuan alo lom thiam hle maya dar pui nen hian an in nei na ri ve ta fu mai fanu mel thatak nein tuna chuan playrol ve ik ek to nge ani ma se fadang ero an la nei thei bik mai lo dar pui hi nulian tak chakwak tak mai ni a meichhia ti lo hian thua hrau na ve tak ania an pa rangur ram chuak te ral uma an thang wang te hian dam te in an lo ho vele mayang ati thin dar pui chuan rangur in bol na tur tui te chu alo bua sai thui a afanu moi te chuan kapa iom lo hlan khan kan buai te mai nia sakin kan vok pui po kha se dei alo ti rawa rangur chuan e khai moi te sakai te chu ilo volume dei lo nia chutia kan vok pui te lo senga ma anti a moi te chuan kapa itimak thei mai kan kho pasal tha te poin an that thei lo nia baka sakai te chu ke vok hlum thei ani te ulo mai an lian ro pui si alo tia moi te hi chu alano pangdewa apa hian a fiam vele zeu thin reng ani dar pui chuan zan re chu siam sokin an kil zui ngala choi lai chuan dar pui chuan urang in kaltu khothim ma tang khan ke pui ko ham deuh mai hian khua aron vel tlat maya kan lalpa te hlau ang nge in ran a se tanur mei moi te soyang khan kan vok pui po min se sak ve ni hi pasal tha ten an zui viau thin ma se a fingin chetla ka thiam an ti sia kar an kamla chu apal pel der du silo kan lo buai te sin atia rangur chuan ani chu mole chu kan lalpa van che go po aril ru ho buai don vele chei kham vele hian kan te chho nga lange atia chei kham chuan lal in lampan chuan akal nga la lian vel ne ni muin lalin local tum ve tho ani boka lalin kal tur chuan an in zui chhauta a lalin han thlen chuan lal khon bol te po an lo kim thap to a lal van che go chuan e khai ka pasal tha te in lo thling ta mo lal khon bol zinga ding sang chu han kovin karap pui chung sa ka zubel thathum bel ngei khan han choi thate hei ka pasal tha te chhol hal hian an dang kan no na nge a lo ti ngala zubel chuan choi thla a seki khat pomin an thit saka pasal tha rangur chuan e khai lalpa avalo bom vele chhol hal po adomin ha dam thak le mai alo ti ve boka lalpa chuan a on thian khara ei kan pasal tha te pon in ria to tho ka ringa hei in chhuwa hlan khan ke pui ngal zet mai hian kan khua ti buai tlat maya kan pasal tha ten kar te kamin an buai pui ta hle maya ke pui fing tak ani awangin film kurangai na sa hle mai sia ti ngai na takpo kan la hre thei lo chu ani ber hi a antia etia kan pasal tha berte in lo thlinta ka chuan engti han ti chi nge niang le ti in an han ron a rangur chuan e khai lalpa ke ni te lul min han ron chu alom hle maya kan sapui hoi sara hi in soidan mangina fin mel riu maya karin kampon apal perdu hau lo maya lian velan hian khoilam ram atang lo chu nge ti han chian phut maila lo chu na ram lam kan hriat thei zongin lo chan mai te pol sam do na kan sapui hi kan fin khal chu ngai hle don mei a chu wangin a nol pui hi chuan chim huk lo taila kan ka phlum lova kan hiam ta ni le nol pui ang chuan che chuak ila a thanga lalpa eng po ni se lungai ma ta che kan thei to kan chhuwa don a lom randanga sele ma nge in ka thal top hi a phu ve to re anti zui zat boka lalpa chuan a vathabuan thak vele o ero relang chuan han kal phot maila amero chu film khur hle ang cheu atia
zu te chu an han dot khala lal khon bol min dosa ta chuan e khai pasal tha te u mu ha dam te u khai in vathang na ahla box si nen lo ting takin in lo ho boka in thian nu te pon lo ngai view to om si chewa hei in ron ho ha don te lul nen kan khola chuan boina lian tak mai kan lo tok sia nang ni lo in nga na dang kan nei mau mai si lo nen kan mei chia te la ram lam na trul po thok thei lovin an om ta ringot chu nia kan ti an ti ban deuh chara lalpa van chewa po chuan ni te take mu ha damin chol ha dam te u alo ti ve boka chuti an ti ta ka chuan rangur le lian vel chu an chuak ta a an in lam an pan pa chuan naktuk chu ria chu fai nen jing war tren a i chuak ngo silai mu a po mu pui nge mai ne no niang chemte zan lama hriam thatakin ta sa vek bokila o an ti a in lam chun pan ta ve a rangur a chuan in a thlen ve le chuan a chempui man thiam hlai thatak panaran pon an hum zo lovang ti tura lian chu an phor chuaka pon sum hun lama chuan lungta lian tok tak an da na lam chu panin an in hing deuh loi chuan an ta an nu dar puile an fanu tlei ro me thatak mai nen chuan la an hlum mal meya chutia an pa ranguran chempui zan sana ata tak hlu wa chuan sum huna chuan va chuak ve in kha ngati ta nge ral ram train ron ho chowa zan sana chempui in ta tak mai le aron tia rangur chuan lu sei pasal tha te hi chuan chol kan nei ve man leine kan khua le tuitan kan thei to kan chu in atul chuan kan nun na po kan hlan mai tura lom alo tia dar pui chuan u rang thulom om lam hril tu che kan nei tlat mai ti pa chuna lut le ta daya rangwar chuan eng tak chu niang mo ti in angai tu runeu neva chemata so chuan in chhunga lutin moite kha inu chu i chhok jang khai te tho hle me a kan chu le huna thina mo tak ron hon che ka tum do nia atia moite chu ron hoi chuakin a mela phuna elom na a mu theya an nui sen te chu a mel thaina biang chu tai tek maya kapa tak o miron hon ngi ang che ti pa chuan ka vo chak to takai o ti in a phi cheng hi ani meya apa chuan moite hei nula in ni ve trep to a lu sei nula te chu za om tak nel om si om dan te an thiam tur ania tlom ngai na te ai upa zok te za thiam na te hi von tlat tur ani baka nula si ni ple mi soi kai lo ram hi a tha ania atia an nu dar pui hnen a chuan zan hi thum riak chu fai an han siam ro khai jing wa triana lian vel nen chu kan tumania tia dar pui chuan a siam zum mut sain rel ta a rangwar chuan eng thulom nge soi tum khale atia dar pui chuan hei nia rin lo takin nau ka king vele tat mai ni hi atia rangwar chu ming phok in a zuang tho lo chawni dar pui chuan tun tum ka naw ken chu a ram riu me a keima tak po hian ka chau pui thin le nge ni moi te hian mi hi a pui thei to e mai zoka atia chu wangin naktuk in chu huna po phim khur hle angche ati suya rilhulim tak chuan mut zain rel ta ni jing wa trina thowin zan lama anin siam sa vek awangin asilaya pu achuak zui ngala lian vela po lo tho ve to in an kholu khan chim lam chupanin khodai vel mai a te chuan sapui niak chu alo pher veng vum maya furu tui tlak tran hun vel ani poka a niak chu lang chiang hle maya mi hring nu nen a in pol nuk kara chuan sapui lut le chuak niak chu lian vel chuan an en sunga kan sapui nu atang chuan alian ok le maya saira lan tiang hi ani tlat mai saira lan ti hi eng tia lian nge kalam ho lo maya rangura chuan a niaka alan dana khan ake malam a hliam atur tlat mai atia lian vela chuan a lo hre thiam lo re le peka atluk lo na hre chiang le hle mai chu wang chu ni chu ran se tur ron son tak ni
a hliam na viu niang mo a kol hle don ani chu ei a hnualan dana hian phai ruang hmun kor chengche hmun lam a pan zel ni in alang tlat mai rangwar chuan phai ruang hmun lam chu ipan ding phot teng kan sapui hi kor chengche kara atum ka ring tlat mai atia chumilam chu an panding nga la phai ruang hmun kor te chengche tak mai lunglian pui pui om cheu na hmun chu an zuk thlen thlak chuan sapui niak po athar ta hle maya phim khurangai zual ti hria in sapui nan rima hriat theilo nan thil thlipek lo lam ze lin dim takin an kala biak po in belvin thom nei ho lovin an kal zela sapuin aran se eina bang ru vel te chu lo let phung maya thlila chu tho dana in son the na wang chuan rangur chuan lungpui sang lam chu kokin zeizerin lon chho tur chuan lian vel chu hrila chu vele lungpui chung sang lam zela chuan kalta an an kal zela lungpui alien tela a khokrokin kalpo a har hlea rangur chu lungpui a chuna in perkai thau maya a chuang kai zung maya rangur chuan sapui rim a hriat rual chuan a silai chu me permai thein a in ring ngal hle mai thok le khata lungpui hnuai puk thim deuh tang chuan a ron zuang chuak zok maya lian vel chu a zuan fu teuh kher mai lian vel chu serang hle lo sela a zuan fu nge le lian vel chu lum son vatin abul lungpui chunga chuna per kai ngal zuka rangura meu pon asilai mit mantlat lo mai keipui lian tak mai chuan thom chu azui ho lovin apil bo le ngala rangura chuan keipui fing tak zong ani chiang mai kan fin khal angai don ani atiril ruwa lungpui chung zela alang sarlai zela in perkai an ni boka keipui po chuan ti ngai na vak a hrebik lova an rin lo lam atang chuan aron zuang le zok mai thina ma selung pui chung zol zela kal an ni boka a in veng man zela chu ti hrim chu rangura chuan ning ta devin lian vel lungpui kar vel khu ka zuk lu chu nge ti khan mi lo veng la katan silai man na chi ani don lo wangin chempui ka sa man lo pon nangi lo ka mai don ye ti le sun thla ka ru ngal ta maya in ring tak chung le chempui hlai le rit tak nge taka hum chung chuan lungpui phen chu azuk en zela lungpui lian tak noen bi le chi chu rang lutukin keipui lian e mai saira lan ti nge chu aron dok chuak zok maya rangur tan po sa na man ani lo abok niam man tro kani ale hoi vata keipui chu ameya manin lungpui vuak nan manan tum ngot peka a theilo chia wa chu ni apat hnung thei tro ka rang takin keipui chu ron in hera chumi rual chuan rangur chu amujang thal ngala ma se keipui ai chuan a che rang lo tlat a om chu thler duai mai ana ru chu om lo ngat se aka chunga hai thling nge le chumi rual chuan lian vel silai po puak ve ngala keipui mit ding lama tak chuan a versi maya ma se thi pui mai lo tlat alu hai chu a in thing noka rangur chu ron tho chuak le in thei to pin keipui saldara tak mai chuan a chempui tlum mok khopin a sat si maya chu zong atuar tangang lo niange alet ta topa ka khur ngal ka chor maya ere lo te a thi zui ta ni lian vel chu rang taka zuang thla ngalin rangur chu boi som hala nim na dam doi chu zong thui nan bela apon chu pot thlerin a theiang tok chuan a tuama zur ko kal ranangai ti hria in chen pa ti hian lo omla zur ko in ka han kal thuai nge lo zam reng su o i chen pa kom chung hi chuan i thi ka phal lo ania ti le kal a ro ngala tlan deuh sarin khuwa chu pan ngala lalin lam pan ngalin thilom dan a hril zonga a chuk le ngala lalpa chuan tlang au tir ngalin khotlang wal zong phai ruang hmun lam pan vek turin a au tir ngala walupa thang lian chuan ma hruaya phai ruang hmun an zuk thlen chuan tlang an siama rangura chu ameng pe meu to lova tisena lo hnemin a hliam ne riau mai sia langa chuan an hlanga tlangwal te chuan a dim theiang berin
an zona mong pui khotlang walten kei pui an han mu chu mak an ti hle maya alen dan vel ai ma chuan engtinge rangur hian khatiang em ana khana sa thi meile ti chu an ti tam berzo kani kei pui po chu an zon mup maya an pasal tha huai sen zia chu mak an ti in hetiang em huai sen ani ti hi kalau hrelo ti tok la bolo an khomang an khomang an na ber sapui chu that ma se an lo makim thei tlat lo mai an pasal tha ber rangur chuan liam na tak turin mu mal po hrelovin an zon ho ve mek chu ni sia valu pa thang le na chuan lang zon tu te chu kal thuai turin fuya khu an thlen huna po bol pu lo in pe diam turin zual ko tlan tir boka khu an thlen don nei po chuan thom nei hut om an ni the lul veinen an re hlum maya lian vel chuna thian pa chu kha to kina ko reng boka a hla san meu lo chu ni thian pa idam le thuang tang fanang cheo atia rangura chu an ina an zon lut hala dar pui le moi te chu an mang angin moi te phei chu atap maya dar pui hi meichia mani se nulian tak mai ril ru pau khau ve tak an iwang chuna insum ram bol pu chuan lo bui ngalin a hliam chu a thukin a thler thui hle maya chu tiang chunga alaming ram pe ani ti a hriat chuan dam chua po a ring le hle mai a hliam a chuan dam doite hnoin a thui zunga nget takin atum phui ta kei pui chu lal tual zol a chuan hat rup maya an lalpa van cheu chuan ti hian thu an soya kan khuwa ti boya kan ran se fo thin tu sa huai sa tak mai chu ti hlumin alo om ta a he sa huai ti hlum tura thok chuak kan pasal tha rangura le lian vel te chunga kolom le mai lu sei tlom ngai na te huai sen na te dik tak maya an hlen chu ki choi moi na no pui dom tlak an ni ati dapa ma se van doi thak tak mai in kan pasal tha rangura chuan liam pui atur hlo maya chu vain kan sapui po hi kan ai lo mayanga rangura dam that deuh huna kan pasal tha te mingin khotlang ruai kabu sayang antia mi pui chun au dur maya thuan seizo chuan rangura kan dur chuan artui tam tok tak keng chuakin a chuak zui ta an ina zuk thlen chuan khom bol upa then khat le leina ngai te chu an lo thup maya a thian pa lian vela pon ala lat san meu lo chu ni chutia lalpa aron chuan kai ve ta ga chuan dar pui chuan thutna te lo ko mu thuaya lalpa chuan hei artui hi kel pui hnu te nen han chokla tlemin han tul tum te u a thavele mai tura ngai la antia dar pui chuan an siam hala tlem chu alem tir rama hetia ranguran hiam pui to la hian voi khatte ma rum chin ei lo ani lian vela point in lama ho zokin a thian pa rangur te in lam apan le thuaya rangura hruai than tok thanga khuma suk lena chuan min han hruai ve ni lang zong liam pui i tor hi kan phal ho lawang hunte akal zela kar khat aliam le meu chuan rangur po khuma a thu pe to a ma se ala chi son pe meu lo chu ani a hliam chuan a ko sikati sang thei hle maya ma se na om rengin om du ho lova in thiar tur pon na thian te hian an choi sun mai thina a fanu moi te chuan tuilum pip pepin a hrufai reng thin boka an lalpa van cheu pona kan ol lo boka an pasal tha chu chuan vor ani boka kan tu anga in artui rungot po i sen lo om rui mai ani kar khat dangan veile meu chuan rangura po a tho chuak pe to a bol pu po chuan a hliam chu a en adam chak ati hle mai rangura pon chote a ei pe to a chote a ei pe tak hnu phei chuan a chak sawt hle mai a an lalpa van cheu po chuan kar khat vel chu han om dam le phot la khotlang in ruai kabu sayang ati a kar khat hnuah chuan rangura po lian vel te ina a chuang kai pe to a a hliam po adam fel to hle a ma se che te ro ala ti khor hle thowa chutia an pasal tha adam that tak dewa chuan an lalpa chuan roi ro pui tak a the ta
lalmola chuan zubel te pu khomin an chai mup maya tlailam alo ni chuan lal lei ka puya chuan an lalpa van cheu chu ding peu alin o an thian khara khaile khole tui du takte u kan pasal tha rangur pon dam lam alo pan le ta hi alomum ple mai soimoina no puidom hi a phu hle in ka hria a thian pa lian vel anen hian chu wangin soimoina no pui ka dom tir don ani antia mi pui chuan au ri ngal hlu mai tuna kan kho pasal tha rangur le lian vel kha lal lei ka puya hian ron chho sela soimoina no pui kan lo dom tirange antia rangur le lian vel chu an chho hre hle mai mi pui chuan an nam chho hian ni ngota soimoina no puin han dom lai te chuan lawma wangin mawng pui khua chu nging dur mai hial ani no pui an dom zo chuan lal van chewa chuan o han thian le kharin mi pui chu ngoi turin a kutan phara khole tui du takte u lu sei tlom ngai na te huai sin na te ai upa za thiam na te chom nung zel ula mi hrang le sa hrang ma lu sei tlang wal te kan zam ngai lu fe antia mi pui chu ring mang khen au le dur maya lal van chewa chuan a hmalama kuthan phar le pa in mi pui chu ngoi turin an ti le a tuna chuan soimoina no puidom tu te pualin ruai kha han buat sei ula pual takin in eitlang ngu atita a ruai chun buat sei zui ta a an ruai eina an han ti fel lai mek chuan kholu khan mar lampang atang chuan mi khol pathum man mo taka local an hmua lal in an pan ding ngal char le ngala an lo en du hlom hle mai lal ina chuan lu an han dil sa te a lalpa van cheu chuan lo chhawn thuain lo lu ro khai enge in du tak le alo ti a ha zu te kha han in tir ro khai ati ngal boka mi khol tangwal zinga upat mel ber chu lo tong chuakin lalpa hei I kho then om mualian pui tlangwal te kan ni a kan lalpa zapia kan mirun tir ani a han tia an ngoi le dewa an ngoi le deuh lai chuan lalwan chewa chuan chu ka u nau pa zabia ka chuan eng thu ange aron tir tak cheu le alo ti wata mi khol tlangwal te chuan hei kan hriat danin sukte lal pathum lai mei in pun khomin kan lu sei khua te an ron run zel maya tuna hian kan kholam an ron hoi mek ani kan khua ringot po kan dang zo don kan khua ringot chuan kan dang zo don a in hrelovin kan lal zabia ka chuan ka u nau pa lal van chewa khua vapun mai te umin tia kan ron kalwang ani hi atia lal van chewa chuan chu suk te lal ho chu kan tan po mut mo hnar mo nei thamani chu hei khotlang in ruai kan thea chote an ei ve phut te u lalnu lam chu hoin lalnu jingpui chuan choite an lo siam zung boka ka khon bol te le ka pasal tha te lai tak ania ro han rel zui nga lila a thanga lal khon bol min ber mai do sa ta chuan lalpa hei kan hriat angin kan pasal tha ber a hliam adam fel chawnia kan hun ton la chuan a zir lo hle mai nen pasal tha lian vel ho hian kan tlangwal mi som nga vel hi chu kal ve se thalong mo suktelal pathum lai lo dang tur chuan kan in tir hnem te po angai ve o me aron tia khon bol dang te po chuan lo bu ngut maya lalpa van cheu chuan kan pasal tha rangur kha enge ingai dan le an tia pasal tha rangur chuan lalpa a tha lom hei keipo kadam tha to chu ni maya ka ho nge hian kan va thok chu gange atia chuti lai chuan lian vela chu alo ang siu mana ma se in sum le thoya lalwa van chewa chuan khuanun malmin soma ka khole tui atlang wal tlomai le hui sen ka nei nual maya nang chu iladam kor ve bok nen tun tum chu lo ha dam ri la a thaom ve antia rangur chuan lalpa thian teral raman om laia kei hetilaya nupui fanau te bula lo mut zong kadu hau lo mai dam le tlang khata thile ruam khata kan ti niang chu alo ti le ta lalwan cheu chuna pasal tha rangur chu adang thei don hau lo ti in hria in hei
lian vel I thian pa hi kan dang thei don si lova in vakal ta ni chuan run tim hle ang che atinga la lian vel chuan lalpa ni e a thakopang alo ti ve a ti chuan atu ka muang mar chuak turin thu an ti tluta a atu ka chuan tlang au chu han awin laltual zol atlangwal te chuak khom vek tu ti chuan au lo me a tlangwal te chu ron chuak khomin lalpa chuan thu ti hian an soi zui nga la ei kan khaw then awm mai unau pa zabia ka te khua lam panin suktelal pathum lai mai in fin khom chuan run tumin an ron pan mek ani a chu wangin ka khu le tui tlangwal te tlawmngai tak tak te ral dang turin va thok chuak ve ula ka du ani an ti a chu ve le tlangwal thaza tak tak te chu an phur tlang hle mai lalwan cheu chuan ka pasal tha rang ngur hian mi som nga vel thlang chuak sela tuk thuan ei kham ve la in chuang hal mai don ni ati a mong pui kho wal rol te chuan an khaw then awm mualian pui khua chu an pan ta hul mai le sukte ho tan po chutia han pal zut mai chi an ni ho lowang le mualian pui khua an thlen chuan laltul zola chuan an dingir khup mai a mualian pui kho lal zabia ka chuan mong pui kho tlangwal te thla in ti muang hle mai ka unau pa lalwan chewa chunga po kalom hle mai zan in chu zolbu kan len vek don lo wangin kan thlen in thewa kan riak hlum mai don nia an ti a an thlen in tur te semfel hlomin an thlen in lam theuh chu an pan ta hloma pasal tha rang ngur le lian vel chu lalpa zabia ka chuan ami khuala tok thanga khuma suak lian a po lal khon bol min sabuta ina an thling ve boka zan ri ei kham chuan lal khon bol te po anon lut trak maya mualin pui khua pasal tha nun lian ale dam hawa po an ron tel ve a chutien kim thep thop ta ti chuan lal zapia ka chuan hei kan hriat ang hian suktelal an ron thrang hle maya an chin ngai chang tura kan ti chuan thu min ron hril danin kan khuram lu don dam diai lui kama an in kul mek to ang ti thu a ron thlena kan chet ron lo chuan kan khua hi ron lu chilin an ron hal dar vek mai dona engtia chet la nge tha ang han soi tlang ila atia lal khon bol min berum sabuta chu ron tong chuakin kan pasal tha te khan rem han ruat mai sela anni hi kan thlamuan na ber an ni boka an tia mualin pui kho pasal tha nu lian chuan lalpa nak tuk chuan ei khama kan chu mai a tha in ka hria abak chu mong pui pasal tha rangur khan rem han ruat sela ani hi tlukurual lo mai ani a asakai be dan reng a huai sen thlakin angai san hle in ka hria kan zinga lo tel thei tur hi a thlamuan thlak hle bokin ka hria amero chu in hliam aladam kor riu maya chu wangin ral matong azong tang lo se ka du hle mai atia rangur chu ron tong chuak ve in e khai ke ni ve te chu engma kan ni lo fe thlamuan pui tham la kan ni hek lo nun liana min han fak derna ero a alom thin le mai chuti min han ron ter ta ka chuan ti hian rem kan ruat ve ngop mai niang chu mun rem ko na lo chang tai la lo lam puna lo ka pop mai hi chu ke ni nu sei te hi chuan moi lova kan ngai thina an pasal tha te ma a han in lanila han be phot ila chutia thil om dana azirin kan in nuai azirin kan in nuain kan in nuai ral rai to mai nga ni mai lom an khotling in le tila ron pong le ngam tur om to le lova siam lo an thamange heichen kan tan nok sak an chang to boka ati chang ta rut maya lalpa zabia ka chun e khai chu zonga tha tlang au pa nak tuk zinga tlang I lo au mai donia ati a mual lian pui pasal tha pakhat zok dam hawa chuan chutia kan rel fel chuan ke ni po zolbuk lama kan va chuang kai ve nge ati a tho chu rol nga la chu vele lian vela po chuan ke ni po kan lo chuang kai ve ngal mai ange ti in an in zui chuak taloma zolbuk kan va thlen chuan thoma lo tham ham hle mai mong pui khu in buan chak sat pui le mualian pui khu in buan chak ne lian chu an lo in pom thual mai a
in bin tumin an lo tang sek na samaya anin hne tawk hle maya an han tang tak tak chu zolbuk chhuat te chu atom ten tun maya mong pui kho buan chaksat pui chuan an chawi vok maya bin ero bin thei bi khau lo mai an han tang le don chi ti chuan wal upa chuan e khai tok to in ha lu tu kange nak tuk lama ral be tu te kan ni kha in hne tok ani kha ti in alo pot then ta atu khuwa wa chuan tlang au le lo lova tangwal thaza rual ho chu an phur hlom khop mai tuk chuan te main mulian pui khuwa tenen mong pui wal rual tenen chuan mun rem kon lam chu an pan ta wang hloma akara zan ria te angai dona vai pasal tha rangur chuan mulian pui khuwa pasal tha nun lian a hna chuan hei kan tham sia ria buk sukala rem chang kan mel rang angai don ni hi tui that na lam te po pan ila atha hi langa atia nun lian chuan khothim ma in kal tengo thel nuai thlen man tumila chulai mun chu arem khopang kalte mual kan thlen man zongin atuk lama chuan hun rem mual kan lo chan na tur po kan thleng mananga tran munte kan siam han vek ka ring ani atia rangur chon chuti chu ikal chak deuila tha nge lian vel tlangwal chak deuh han tila kan mi be turate chin hi lo zuk ngai chang te se ati boka pasal tha nu lian chuan tlangwal te chu han fui phurin chak tak chuan an lim ta zung hloma thaza rual an ni boka an kalna hnu te chu sele rual su hnu ang mai ani tlai ni tlak don suar chuan kaltenga hnui chu an lut ta a hmun a thel nuamin a zawl duai mai tui hnai na laia chuan in hnatin ria buk chu in hmatonin an saput maya a laia chuan hmun engemaw zata mei pui an chep hluah maya an choi po a pui ham hle mai an tam tham boka engram sa mai in an ron hnai ngam lo reng boka atu zing chaw an han ei don chuan valupa sat lian a chuan thu han soin hei kan kal chan chu in hrevek ome tu ma zam lo tu lu sei tlangwal te kan zam ngai love thian chan thi ngam lupu te kan ni ngai tikhan kan ei bang te kha kan fun hlomanga mun rem kon lam kan pan le nga lang tuna hian kan khoram ri anon kan to ti kan hria chu wangin man mo tlangela mun rem kon kan thlen huna ma ni cha fun te kan bar zok anga ril tamin tu man ral be lo tu ati dapa ti chuan chu an kil zui ta hloma an ei bang te chu fun tha in kal an rel le ta mun rem kon an thlen don ta ti hria in an mun rem kon an thleng don ta ti hria in pasal tha nun lian a chuan khai tlangwal te kan hnu te kha thup to ila an ti mun rem kon an thlen chuan wal upa te chuan tran hmun an sem zonga lu sei wal rual te chuan zam ho lovin an tran hmun theuh atang chuan an lo chang taran hlom mai le a then silai nei ve lo ho chuan chempui nget takin an huma a thein fei an keng boka reingha an ngai ho lo mai thoma ron ri ta sup maya rin ain thom anon dim lovin an ngai ngam tang hle maya an lo cha na hmun chu ron dai lut to in pasal hra ngur chu alo in ring hle to an cha na an ron lut kim ti chuan rangur chu konga tak chuan a zuang chuak thutin an ma tak mai chuan alo ding tau maya suk te pasal tha ma hruai cheu le na chuan a ma ding chu pana mai ani lovang ti a chiang hle mai a om ser ku dan atang chuan mina mai ani lo ti a chiang hle mai a chempui len dan em a te chuan chaw sual ol don hle mai ti ril ruwa ma se anaw te ma chuan zam mel put chu tha in a hrelowa kan kong lo dala min lo ma chhon ngam chu tu nge mo ini le ka ma hian lal tam takan lo buk ku fo to in ngai dam te po mi lo dil fo to thina sin ti chungin chapo mel tak chuan adak de uwa maya
rangura chuan mawng pui khaw pasal tha lalvan cheu khaw leh tui rangura kan ni ngai e min kirsan le ula in himna tur zawk ania nge mipa takin miron hmachhawn dawn zawk an ti changfak mai a sukte ho hian pasal tha an rawn thawh chhuah pui nual mai bawk a sukte ho hi mipa taka mal leh mal inbeih hi ching ve bawk thin mahse inbeih rawn te pawh an puise lo hle thin a chuwang chuan lian vela pon a hlau thawn pui hle mai cheu lian a chuan ani anu lo in hmachhawn ila tih pah chuan a chem a phawi a a in ve tan ngal chu ni mai a cheu lian chu rawn dawk sokin kha lo in ring rawh keimah pasal tha cheu lian a ka ni e tih in rangura hrawka tak mai chuan a rawn vai a tuma mahse a vai tlang tlat cheu lian a chuan rang a ti kher mai katirang taka a vai lo awm sawn hman an awm thin lo vei te lul nen khan tun tumah zet zawng chuti taka rang chu ala hrengai ho lo mai chuti maya hne chi ani dawn ho lo mai tih a hrethiam a beih dan hrang hranga a beih hnu pawh chuan a hliam thei tlat lo rangura chu lo in veng hman zel a rangura chuan lo in ring rawh keimah rangura lalvan cheu pasal tha ka ni ngai a tih pah chuan a chempui lian leh hlai tak chu a vai phei pawk mai a cheu lian chu lo in dang ve bawk mahse a sat tu chuan a sat na em mai a cheu lian dar chu bal lo chauh hi ni mai a cheu lian chuan a dar chu dawm hram hram in ti sen chu a put zur zur bawk a ding on tai chung chuan a pawl te sukte lam chu a va melh tawk tawk a a thu zawi hnok bawk a chutah sukte pasal tha pakhat chu lo pen chhuakin keimah ve thung aw niang a rawn tih rual chuan hnung deuh atang chuan sukte pas silai chu a puak dur mai a rangura chu thal chiang kher mai a kap tu sukte pa pasal tha hrawa zet mai khup thanga an tih mai chu lo pen chhuakin hetiang mai in dan tir reng thei kan ni lo tikhan a awlsam mai a rawn an tih rual chuan lian vel chu ring taka avin kap ru le a ti tur mai a chu vel silai chu a puak ta zot mai a sukte ho chu in hawr khawm an ni bawk a an thal phuk hlawm mai a an rin lo taka silai an puak tak pop mai a chuan sukte ho chuan an himna lam zawngin an tlan darh sung hlawm mai a lian vel chuan rangura tlureng chu a pan hnai a silai chuan a thin zawna tak chuan a lo verh siap mai chu lo ni in a lo chat thla fel der tawh mai a lian vel chuan a mal chungah pawm kangin thianpa a va pawi ve le aw i follow piang tur leh i nupui fanau te ka hmungam dawn em ni tih in a kun tlok mai a intiharin sukte ho mai chu mi in ring lo lai te an han kah vei chu le tih in a ding chuak thuai a ring taka avin tunah bawh zui ngalang chimi bar mai teng aw a ti zui a chak tak chuan a um ngal a a ṭuan fum deuh ho chu dimna nei bar lovin a sat pop mai tawh a amah lian vela a che rang bawk a thin rimna nen a khat bawk a a che rak thlak ngei mai le sukte ho chuan tlan chhiat pe an rawn kap let ve zeuh thin a mual lian pui khaw pasal tha chuan a nau thenkhat hruai hrangin ramri lui an kan hma ngei a lehkhalh hman turin chak takin an tlan bawk a lian vela thin rim pawh chak takin a duk pur a sukte ho chuan ramri lui an thlen hma chuan mual lian pui pasal tha hnun lian ate chuan a let zawngin an rawn kap ta bawk a sukte ho chun tal buai ta hle mai a an theina piang an tlan darh zota lian vela chuan an khaw thleng rak a um a an khua zawng hal darh vek mai chu du a mahseng mual lian pui pasal tha hnun lian chuan hei kan pasal tha rangura kan san ani a chu bakah hei engzat nge kan inchan kan la in hrelo nen bakah sukte ho hi an rawn pawng ngam tawh hauh in ka ring lo an inchan hnem em mai a ti a balupa te chuan khaile tlangval te u kan kim tlang em tih han in zawng thuai ula kan thian te ruang pawh i khawm ang ukhai an han ti a tlangval ho
chu an che sang mai a mualian pui atangin mi panga lai an lo tlu ve a mong pui lam chu inchan an om lo hlau mai ma sen pasal tha chuan vor rang ura an han chan chu an ngui hlom mai a lian vel chuan rang ura nun na nei to lo ti hriat tak mai chu thlek wangin thian pa sukte ho laka I fam ta mo I tlawm ngai na te I huai sian na te chan hai le mhei thai te en san ngai lo tu ini thin ve nen khan ai upa iza tat thin na te hi tu lai thang thar zel hian chom nung zel sel awa tha em ati chui rai mai lang an siam zo nu chuan sukte ho silai te chu an man nual mai boka lang chunga chuan mi hrang le sa hrang hma zam ngai lo rang ura chu zalin a om ta kholam chuan ban pui ta ani bung hnih na alo zo ta bung thum na I lo ngai chang le dawn nia